KMP tena Advance Christmas hmang tura lo kal zawng zawng te tho leh Lal Isua hmingin chibai kan duh ve chauh a ni. Hei zan a thuchah tawi ka sawi sawi turin min tia. In ngaihthlak that loh chuan in ngaihthlak that loh chuan thuchah thuchah sei a nia nga, in ngaihthlak that phawt chuanin thuchah tawi vawn tham aw vawn tham lek kan sawi ang, kan sawi rei lo anga hei zan a hruaituten min han ruat a, a huphurhawm khawp mai naupangte zinga thuchah tawi han sawi chu huphurhawm a puitling te zingah chuan ni se a ti a. Naupang te te a, a te ber atanga lian ber thleng kum 14 atanga hnuai lam zawng kum khat atang ten maw ka tiang kar a chu chah thawi sawi tum ruatsaih dan thiam a har khawp mai tih kha ka thu nghal duh a ni. Umm hei zaninah advance Christmas kan hmang a, kan hmang dawn a, advance tih hi advance hi a sap ho sap ho chuan an lo hmang ve vak lo a ni. Sap ho chuan advance an hman a, an hmang a, an ni chu Christmas dawn hnaih hle ah an hmang a, tih chuan an program a kha Christmas program nen a inzul zui a, chutiang chuan a hmani ah a chumi tan chuan an lo inserh hrang a, ni hnih ni thum te an hmang dawn a, chutiang chuan an hmang a, keini chuan advance kan hmang a, advance Christmas kan hmang a, hei hi a lo chhuahna chhan a bul pui pawh a. A hriat kan lo va, a hming pawh hi sap pawh tih dan in la la em em pawh ni chuang lovin an ti a, sap kawng a nia, Mizo tawng keimahni chung ang daihin kan hmang thiam tawh a, kan hmang lar a maw? Kan hmang kan hmang tham tawh i tuk a advance tih te helai hi kan Mizo mithiam hmasa tena an lo an tawngkam thiam ina an lo phuan hian a tih te a ni a, hei hi a rawn chhuah chhan tak a hi khawpuiah zirna vang te eizawnna vang ten khawpui lamah an kal sup sup a, tichuan chungah chuan Christmas dawnah kan haw ta thin a. Chung ho inthen darh ten intihhlim nan hlimna advance Christmas hi an lo hmang thin a ni. Chu chu kan hre vek dawn hle, he hun hi nguina hun tur a ni lo ni, hlimna hun tur a ni maw? Umm. Tichuan ka lamah kha chuan kan duh tawk anga Pathian thu lamah kan kal ang, chah tawi tih takah a sei lo khawp ang, min ngaihthlak that phawt chuan aw. Umm. Chanchin tha Mathaia ziak bung hnih. Tlang khat atanga tlang tlang 12 inkarah hi zan chu tawi te te kan zir ho dawn a ni. A he zingah chuan khawchhak mipui te tih a ni. Chhungkung thar la Isua pian chanchin an zirna ho lai ah hian Chanchin tha Chanchin tha bu pali ah hian Mathaia chiah hian Chanchin tha Mathai ziak chiah hian khawchhak mipui te hi a hian a rawn sawi a, pa chuan a an sawi lang sar ve vak lo va, hemi bikah hian a rawn sawi a, Tin Lal Heroda, Tin Lal Heroda lal lai Judai ram Bethlehem khua khuaah Isua a lo piangin ngai te khawchhak lamah mihring Jerusalem khua an lo kal a. Khawme, khawiah nge Juda te lal lo lo piang chu khawchhak lamah an thi kan hmu a, amah chu kan buk turin kan lo kal a ni, an ti a. Khawchhak mipui ten arsi an hmuh vangin arsi ah kha Lal Isua Krista piang kha an an hria a, an hmu a ni. Tichuan, Kan tumna ah chuan ti hian a lo awm leh a lo inziak a, Tin Lal Heroda, Tin Lal Heroda chu chuan thu chu a hriat ve leh a man ang ta a. Khawchhak mipui ten Khawchhak mipui ten lal lo piang tura an tirna kha a dik lo a ni maw? An lal tira kha a dik lo lam zawngin a chhe lam zawng Tlem sawi la kan sawi lang phawt ang aw. Lal Heroda kha khawchhak mihringte khan arsi, arsi vanah arsi an hmu a, chumi mil chuan lal lo pianga kha chibai buk turin an kal a ni. Amaherawh chu lal lo piang ta hna hna a, lal inah khan an zawng ta tlat mai. Arsi, arsi an hmuh khan en lo a ni. Arsi en lovin lal, lal lo pianga, lal lo piang tur a ti. khan lal in an zawng a ni. Lal lal inah khan lal chu piang turah an ngai maw? Amaherawh chu lal khatianga arsi en lo va a lal in a mi ropui in zawma an zawn avang khan Lal Heroda lal khan a lo hriat phah a ni. Chu chu hetah kan en zel chuan nausen chhuat turte a nghawng chu nausen chhuat turte a ni. Tichuan keini pawh zainah hei advance kan hma lawkah Christmas kan hmang dawn a ni. A then chu nula leirawl aw nakum lamah chuan PK an tur kan ni. Tun Christmas ah hian engtin nge hun hman ve dawn le? Lal Herod khawchhak mipui ten Lal Isua Lal lo piang Juda te Lal lo piang tur an zawnna lamah hian Lal Lal Heroda in an lut a ni. Lal inah an lut Lal Nausen piang Lal Lal Nausen lo piang a kha maw? Khami kha a ni lo zawkah Lal inah an zawng ta tlat a, an zawnin a hmun a hmung chu Nausen Judai ram zawng zawngah Nausen kum hnih hnuai lam maw kum hnih hnuai lam kha chu that hmang vek a ni. Chutiang chuan keini pawh hei kan hmaah Christmas kan hmang dawn. Helai hian engtin nge kan hma thlir ve le? A tleirawl et et tawh kan ni maw? Nakum lamah chu KP tur te kan ni chuan he kan hma kan hun hmangah hian a chhe zawngin nge engtin nge hman i tum? Keimahni ka insawt ila, a mipa lam ten hmeichhia zuk ruk nan te, hmeichhe lam ten a bialpa neih nan te maw bialnu bialpa neih nan te Maw, kha lam zawng khan kan hawi tawh em tih te keimahni insawt ila. He lal lo piang kan hmuah dan hi engtin nge in inhmuah ve? Mahni theuh insawt ila, thil sual tih nan ni lovin thil tha tih nan. Maw, lal mifing te khan arsi en lovin lal lal zawngin lal inah an lut a, chu chuan a nghawng chu pawi tak a ni. Nause, kum hnih chin hnuai lam zawng zawng kha Khalai Bethlehem Zudai ram vel khang lai vel naupang sen zawng khan thah phah ta a ni. Chu chu a hmawng tha lo a ni. He Christmas kan hma lawka lo thleng turin hmanna turah hian tun atanga inbuatsaih ta kha i dam chhung hun maw? I dam chhung hun hawichhe thei ding kha i tawng thei a ni, i hmang thei a ni tih kha inhre ila naupang te te ni mai la, sual lakah kan inven a ngai a ni maw? Tichuan hetah kan changana ah tin ani chu anni chuan an hnenah Judai ram Bethlehem khua an ti hian zawlnei ziak zawlneina ziak kha nang Bethlehem Judai ram mi Juda khawpui te zingah i te ber tawp dawh leh chhung atangin awmtu a lo chhuak dawn si a, ka mi Israel te vengtu tur chu aw ringtute vengtu tur tihna ang a tluk a ni. Tichuan e, hetah kan kal chho bawk bawk ang aw. Lal Herodain chibai buk turin chibai ka buk ve duh hian mipingte a hrilh a, tichuan mipingte chu an kal chhuak ta, Lal Herodain atangin tin Lal thu chu an hriatin an kal ta, tin ngai teh khawchhak lamah arsi an hmuh kha naute awmna thing chuan a telin a Thil a ti la ding hma lo chuan a hma an hma a kal a ni. Arsi an en chinah kha chuan maw ding takin an kal maw? Tichuan tin arsi chu an hmuhin hlimna nasa tak an tawk ta a, en tur dik an en a maw? En tur dik an en chuan hlimna nasa takin an thleng a ni. Chutiang chiah chuan kan hma Krismas lo hmang lo awm turah hian engti zawn nge hman le, i hman tum ve le? Ka lai kha keimahni naupang te a lian ho bik kha kan ti do ang aw, a lian bik ah naupang khat kan chu thia leh tha kan thlia kan rual thiam lo te kan ni. A lian te kan hma Krismas lo te hi thawmhnaw thar neih nan chu ni hman i tum nge? Thiante nena zara tui vang muk engin nge hman i tum maw? Thil sual tih nan hman i tum em? Tih lai kha inzawt tur keimahni tuna tungin keimahni kan inbuatsaih a ngai. Thil sual tih nan chauh a hman i tum chuan tuna tang khan nangmah thinlung a i hman tum dan a lang tawh. Pathian thu angin maw kan hmang kan tum em tih lai kha kan inzawt dawn nia aw. Tichuan, thalam leh chungah sian en chinah chuan thalam an kal ta maw? Khawchhak miping te an sian lo va, an kal khan lal lo piang. tura chu an tia lal in an zawng maw naute suat a, chutiang chiah chuan kan hma lal lo piang Krismas kan hmanna turah hian an ni pawn in hman dan tur te thil atang in suam tuah chu in suam tuang a maw khangah khan Pathian duh zawng in hman ka tum ang ti a in hriat loh chuan lal khawchhak miping te ang maiin keimahni nun a ti chhe thei a tichuan Tin, inchhungah an va lut a, a nu Mari hnenah, Mari nena naute hnena naute chu an hmu a, an bawk bawk a, chibai an hmu. Kan hmaa Krismas lo piang turah lo piang kan lawmna turah hian Krismas kan lo piang kan lawmna turah hian engtin nge hun i hman ve dawn? Amah chibai buk turin hmang turin tlanna Kristian naupang lo kal khawm te kan insawm a maw? A lawm dan, a hman dan, a hman nawm dan chu Pathian nen vanti khawchhak miping te pawh an kal khan maw? Arsi eng an kal chuan lal lo piang tur, lal lo piang naute hmu ngeiin an kal a ni. Tichuan. An thleng a an bawk buk a ni. Lal chibai buk turin kan hma a, kan tana lo pian zauh kan hman a turah hian amah chibai bukin ama hnenah intulut ila, chutiang tur pawh chuan kan insawm duh a. Tin, he hun kan hmanah hian naupang te kan ni, thil tha ti thei rual kan ni, kan thiam te ti thei lo te maw nei ve thei lo te pawh an awm mai thei a ni, kan thil neih. Semzai a ni. Lawmna hun thil sem chhuah hun a ni maw? Lawmna entir nan kan hma a. I thianin i thil neih, i thil neih reng ai ka ule naupang te te. Motor lem kan nei teuh a ni tiraw? Naupang te te pawn kan thian ten he Mas-ah hian Christmas kan hman dawnah hian Kan nu leh pa te leh then chu motor lem thar te pawh maw noise thar tha tak tak min nei vek thei a ni. Kan ka nui te maw an la nei ve lo te kan thiam te an awm chuan sem ve tur chu chu he Christmas ina a ken tel a ni. Lawmna maw chutiang bawkin a lian te pawh a ni ang. Keimahni thil la neih te Keimahni kan hman duh tangkai tawh si lo, kan thiamte la hman tangkaina he Krismas kan hman turah hian lawm takin midangte na chu chung i thil i thil hman tawh loh na ngina i hman thei tawh loh midang an la hman thei i pek khan midang ta midang i va pek a kha lawm ang a, nang a pe tu pawh i lawm ang. Chu chu Krismas ina ken tel tlat a ni maw? A ken tel. Chutiang tur chuan Zaina naupang lo kal khawm te kan hmaah hian kan hma kan tan a lal lo piang kan lawmna turah hian awm lovin thil phal i zir ang u maw? Lawmna khawchhak mipui te pawn Lal Isua piang chibai an bukna khan Rangkachak te, beraw te, mura te, maw hlimtui tak tak, rangkachak rilru tak tak te an la maw? Chutiang chiah chuan keini pawn kan mihringpui te kan thiam te bulah thil kan hlan ve thei a ni. Chu aia reng hre leh sual chu he Krismas kan hmasa turah hian kan tana a lo pianna cham kan lawmna ah hian amah nen Lal Isua a hma a duh loh zawng ka lo tih thin pawn he Christmas atang hi chuan a duh zawng leh a duh dan anga ka nung tawh ang, a duh danin hun ka hmang tawh ang ti thei turin Zaina lo kal khawm Kristian naupang pawl te ka sawm cheu a ni e, ka lawm e.